episode masalam thirlet na han nei vele zuai la Mr. Luate chuan Master Zuanzi tha tumin Master Zuanzi chuan an thatani pon phubala tura a thiante an ron kal ngei tur thu a soi ni kha ma se Mr. Luat chuan Dr. Fana lo pu tur thu sein an that zui ta thawani kha episode in channa chuan Dr. Fan le Inspector Suang lo langin Dr. Fan chuan Paradise Community a evil aura a om to lo thu soin July mun chu chei that adu thu a soi ma se Inspector Suang chu ni khoshela lo om thutin a taksa chu en dik ngal evil aura chu lo la pain Dr. Fan chuan a pai chu sak ngal aron har chu nu chuan dam doi pe in Dr. Fan chuan lo fiam zui chuti lai chuan Mr. Guan po chu hril hai takaron har chokin eng thil nge thleng chu aron zot ngal Dr. Fan chuan Paradise Community a evil aura zong chu athen 5 vek to thu lo thrilin evil aura alu thei to lo nan formation hmang chuan a veng him zui chutiang ani ta ka chuan Mr. Guan po ron phur thar hle in kluang taka asak chhun zom thei to arin thu chu lo soi ve bok sin dot le lo langin Dr. Fan chuan Inspector Suang chu technique thar il chu lo zirtirin atira chuan energy tam tak chu control har ti hle in ma se Dr. Fan puina zara chuan athiam ve theita Dr. Fan chuan a basic mai alani thu hrilin practice na satur chuan cha Inspector Suang pon lom thu soinan abianga chuan lo mu azavin Dr. Fan po a hril hai mel viau a nu deuh chuan kong kamador te a chuan cholin Inspector Suang chuan beisei nei deuh ti hriat tak hian an in car thu chu lo zot ma se Dr. Fan chuan fiam thua lo ngai sakin thil tam tak azir tir baka ei tur thlenga alei sak thin thu soin atunu ang maya ngai thu chu lo hril Inspector Suang chu lung oi lo hle in aron an khum bor mai sin dot le chuan Dr. Fan chu anu ne na in muin anu chuan blinded tur lo zon sak thu hrilin sun family fanudot laiani thu chu lo hril ma se Dr. Fan chuan bial nu anei thu soi ve zein chin chu khola tum ma se alo la theilo anu chuan ngai zong nei angalan tum lo tur hrilin blinded na chuan kal tur chuan hril chu tiang ani ta ka chuan anu chu hnial ngam lovin akal tur thu chu lo hril ti chuan an in date na tur hmuna chuan kalin alo thu wang mai a date pui tur nu chu in lak changkan mel zeta lo kalin a ming chu sunzia tong ani ya bu fan nangbo ti in an school kal ho lai re thei ve thin tak ya bu fan kha ni tura alanga ya ni nge yang Dr. Fan po chuan lo an khum hal borin sunzia tong hian an school kal ho lain do ta lo pu wangin police in an lo man pha to alo ni ma se Dr. Fan chuan anu ti beidon chu du lovin sunzia tong chu a date ani wangin ei tur lei sakram chu atum chu vele sunzia tong chuan a chung te zong a ron thruai ti soin a kaulu dial mai chu mai ba ka a chung te zong chu treat ve vek tur chuan alo hril anu chuan eng hna nge a tho ti chu lo zot ngalin Dr. Fan chuan hna la nei hri lo thu in a lo chang apa chu ron tong chhun zomin na nei lo chu alo ngai san lo ngal mel viau ti chuan an ei chak zong chu en kualin ei tur man to tak chuan order ngal mi mai chu mai ba ka Dr. Fan chu mere thei tak ni tura angain na chete te a thom tok vela an ngai chu an ko mu sek mai Dr. Fan pon an he ta deuh nge an thil order chu lo ei tura hrilin pona alo om hri tur thu chu a hril a chu ama chuan Dr. Fan chuan zia tongi pate chu a thin a chia to hle thu soin zu chu in to lo tur chuan a hril a in lui zel ani chuan thlani chung bak chu adam to don lo ti chu a hril bok a thu soi wang chuan an lo thin rim tlang kher mai an ron an khum ngal bor mai Dr. Fan chuan soi chhun zomin anu po chu a sam tlak kol chan chu hrilin samlem vu ngai lo tura damdoi inain en tir vat tur chuan a hril bok zia tongi po chuan a chung te zana len tir ve tur hrilin a an khum ngal bor mai chuti lai chuan tang feng churon kalin thil poimo tak ani thu soin Dr. Fan a omna chu aron zon thu lo soi zia tongi pate chuan tunge ani hrelovin room chunga aron lut ve ringot chu alo an khum chiam mai tang feng chuan ikar du zong tak khakan muto a
ti in a cha pi pe ka tum lai tak chuan zia tongi chuan lo nam sonin an in biak lai lo ti boi wang chuan a hau ngal bor bor mai chuti lai chuan mi pakhat ron lut le in doctor fana in lei tum chu pei fel vek to ani thu sein anei tu ni na le khaziak chu ron pe bok zia tongi te ho chu an ang phuau mai ma se zia tongi chuan lo oi du lovin re theilu tuka kan ngai lo nan che inu in lem chang turin aron ruai ni mo ti in deu so ti hriat tak chuan a lo tong khum tang fenga ngai dan chu ani talo thin rim takaron tong chuagin tang fenga ani thu chu aron soi ma se zia tongi chuan lo hrengai lovin tang fenga mo kawa hrengai lo ve ti in a lo chang ma se a chung te chuan an lo hre chiang viau mai an hoi pheile meu chuan an lo thing thi dual mai a chung ten an lo hril fia chuan a hlau thawng ngang mai tang fengan tho tura hril chuan doctor fan chu tlon ti hriat takin nui sang hian an ron fak mol mol hlom zia tongi po chuan aron ngai zong thar le viau ma se doctor fan chuan a lo star viau lo in biak chun zoma du to lo thu chu alo hril mak zia tongi pate chu do kana mu tur hrilin ti damatum ma se atina dona muti in alo hlau thong kher mai doctor fan chuan silver ni dila chunin a taksa chuan evil aura aum thu sein a pai chu sak sin dot le lo langin immortal sekatang chuan master zuan zia thian te chu an local mr lua chu lo trap derin master zuan ji chu doctor fana tha ani thu chu lo hril chu mai ba ka master zuan ji thattu laka chuan phubalak sak ngei tur chuan alo ngen bok ti chuan master panhi te chuan doctor fana chanchin chu zo chiangin mr lua pon a hriat ang chu alo hril doctor fana te lam ron lan chun zomin doctor fana ho tur chu zia tongi chuan ron zuin an thil ei man chu peturin a ron hril ma se doctor fan chuan engma a ei ve lo thu lo changin chin chu po ron thleng zui ve ngal miss call tam tak a hmu thu sein a hmu ve le a ron kal ngal thu chu alo hril zia tongi po mi zengai te pokin tungei ni ti in alo an khum le ngal bor mai chin chu chuan doctor fana bial nu ani thu sein zia tongi po a thin rim kher mai chuti lai chuan tang fenga chu ron kalin zia tongi bula chuan an thil ei man chu ti fel vek to ani thu chu ron hril an thil ei man chu tang fengan apek sak veka nga in alo lom man viau ma se tang fenga chuan manei zarabiak sak thu soin an chunga nilenga thleng an silpui chuan an lo ngei dam tur thu chu lo hril zia tongi chu meng phok hle in thleng chu an sil ta so mai doctor fana po chin chu nen chuan in phur ho in anu laka bial nu anei thu lo soi ve to bok nen chin chu a bial nu anga lem chang ve tur chuan a lo som chin chu chuan ader nilovin kanin ngai zong tak thengem aron ti thut chuan doctor fan po lo hoi boi viau mai anu omna chu thleng phein doctor fan po chuan chin chu a bial nu ani thu hrilin chui po chuan a thil lei sak chu a pengal an ti ho lai chuan doctor fan chuan Mr. Guan ne na tanga phone call dongin kalnga langai thu chu hril chin chu po hi che zei riau anu chu alo bazar pui tur thu sein doctor fan chu kal turin a hril doctor fan chuan paradise community chu thleng phein Mr. Guan chuan paradise community an sak chhun zom tir chuan engkim a that vek thu sein ma se ni rei lo te kalta tang khan boina neu an to ba ka na thok khau chuan thil mak tak mu thinin na an tho chun zom ngam lo thu chu alo hril doctor fan chuan a powar mang chuan paradise community chu en dik ngalin evil aura tam tak chu a mungal doctor fan po chu hril hai hle in master zuan zia ti ani chu ring to boxi lo na thok khau chu ho phot tur hrilin atu ka local le vek tur chuan a hril doctor fan chuan inspector suang chu khol ngalin aron kal ngal evil aura chu hmu tirin master zuan zia evil aura ai khana chak jok thu a hril doctor fan chuan evil aura te chu cultivators chawin an hmu thei thu sein inspector suang chu a technique zirtir thar practice tir nan chuan mangzui doctor fan chuan mason dan ol sam ber chu in bei tak na hmuna ani thu sein inspector suang po chuan evil spirit ho chu a that mia mai
Scene dot lea chuan master pahnih kharon langin Mr. Lua chuan Paradise Community a run hruain Dr. Fan chu a nge yarin thu chu a hril evil aura tam tak lo om kha an mahni siam lo ni master pakhat chuan ending ngalin a formation siam chu ti chiat ani thu soin ati che thei tu chu mi chak tak ani arin thu chu a soi ngal ma se an formation a lo ti chiat sak wang ringot chuan an lo hlau bi khau lo master pakhat zok chuan an insual phot te ani lo chuan chak zok tur ala hriat bik lo thu soin master zuan ing po chuan an beiron ni ngat phei chuan an chak zok nge arin thu chu lo sei ve bok master zuan ing chuan ruam man na dang anei thu soin Dr. Fan ate chung ko chanchin chu alo zot ngal Mr. Lua po chuan alo hril ngal vek mai Scene dot le lo langin Dr. Fan chuan an omna chuan 10-5 vek to thu soin Mr. Guan chun hathok chun zom tur chuan alo hril Mr. Guan pon lo changin Paradise Community chu Maiching City a hmun ro pui berte zinga mi ni tura adu chuan poisa tam zawk an momo bel thu chu sein Dr. Fan pon an momo bel za chu alo zot ngal Mr. Guan chuan 50 million vel an momo bel thu sein Dr. Fan pon har satna aum lo ti soin alo ti felvat tur thu chu a hril akar lampana kalai chuan paho sak mel tak Mr. B chuan akar chumoi ti hle in alo thlek kual na samai Mr. B hi Maiching City a chuan paho sa le mithil ti thei ber te zinga mi ni in Dr. Fan po hi mi ho satak ani ti hrema se alo ngai sang viau lo Paradise Community atang sumlak lu 30% chu pezia tura ti mai baka akar thar chulak sakatumbok Mr. Guan chuan lo hril ruin Mr. B chu paho satak ani wangin tu manan nial ngam lo thu chu lo hril ma se Dr. Fan chuan alo hlau bi khau lo akar lampan chuan kalin Mr. B chuan nat na khir tak anei thu soin a enkol vat lo ani chuan a taksa chu a zen vek tur thu chu a hril kara chuan lu san zuin Mr. B chuan aron vo zui mol mai Dr. Fan chu in lama ho ngalin anu chuan chin chu chu lo fak ngal molin thom no tam tak alei sak thu chu lo hril bok chuti lai chuan a phone chu lo ri in a unau nu lo ni a unau nu hian Dr. Fan anen hian ti du da thin hle in re thei tak an la ni tura chuan angai an poisa puk chu ron thing in aron an khum ngal bor mai Dr. Fan po chuan alo nel viau lo ti chu hriat amu pei lo thu sein anu bula chuan alo vui ve na samai ma se om lo hlanin anu chuan lo ti du da palang ti hlavin akal san du big lo Scene dot le lo langin Mr. Lua chuan master zuan ing chu Dr. Fan anu teile afa pathalak chu alo mu chu mai ba ka ziang nan restaurant lampana an kalmek thu chu alo hril bok Dr. Fan anu teite chu lo langin Dr. Fan ate nu fa chu an lo rel bor mai chu ti lai chuan master zuan ing chu lo kalin an taksa chunga chuan thil hring da lutin alo doi zui he magic mang hian adu huna an taksa chu athunun thei don ani ti chuan Dr. Fan ate nu fa nen chuan ziang nan restaurant a chuan anin muta master zuan ing chuan ron control ngalin Dr. Fan ati thin rim dan ringot chu ron ngai tu tran Dr. Fan apon alo ngei sa deuh bok nen ain sum zo lo teu thin kher mai ma se anu za em awang chuan alo in thunun ve thei sham ani hetiang zonga malak chan chu Dr. Fan a hi in thunun zo lo khopa a thin rim ani chuan anu te a doina kha Dr. Fan a taksa transfer chhongin alo control ve thei pha don ani anu te chuan thil tam tak sei chun zomin Dr. Fan po in sum zo ngang lo chuti lai chu master zuan ing chuan rem changa la in Dr. Fan a taksa chuan thil hring chu da lut ve ngalin a taksa chu thunu na tum Dr. Fan a mit po chu ron hring ngal vekin aron control man trep tia anu chuan alo beng dai thei sham chu vele master zuan ingi po hlo tling thei lovin alo thin rim kher mai anu tei chuan sei chun zomin master kaw mutura local an ni thu sein afapa chu zan lama chuan aluan a thin thu a sei bok anu in Dr. Fan hena master kaw chu ibiak sak don mi alo ti chuan anu tei chuan alo oi lo na samai Dr. Kaw chu an ni hriat phak ani lo thu sein alo deuh so na samai
Doktor fananu chuan sei chun zomin a fapa po chu doktor thiam tak ani thu suin en tir chin tur chuan ati ma se pa tha wa chuan doktor fana en kol ai chuan thi adu zok thu ron soi chu vele doktor fana chu a in sum thei talo thin rim takaron meng hring hal pupin pat eit na chu atop zui le ta ni